milak te news ti taka milak te status story te pon zong chu khria thiam lo de du kan ya rin pui kol ni e chu rin pui kol ni o sai lo ni lo vina kon tia comedian section host train khas story ni wanga ka khabig lo ten se zaina po hian tong lo fam ka tum nangin do thei chin hi me khing hi chuan kan nei ve vek ti kan khria theu ka ring ngoi chau chau hian emo niang ti pal hi thilom thei nia pu tu hi tinge ni kan zon ku kan le o atak mu tu om le tak chuang si ro hian trom kam la kan du da in atak anga lan ti phet kan tuma thil ni lo hi chu zong zong maula om thei chuang la wang drama du luat wangin menun kan ti che thei ti hreila ro official le luang kan pu fam don nia tia he mi po hi i anglawa hianin beng wagna ti news i cha hian hemi hi an kon update ani chu ama ko chu anni po hianin khami a story on update ti ba kha chu eng wak ma a soi fian mom la chuang lova chu wang chuanin beng chu ti wa pha lu tuk lo hemi bi ga na hi chu ma ko chu tun ma de khan ka khriat so lo chuan ka lo ngai ven vak lova facebook comment a hian pakhat chu chiar to ni tu te mo nu pa in ti buai chung vel ka in rol ang dewa soilu deu te om ning ka khia kan hai le chu tiang an soin omang kha ka mu zo le tamia lo maya heng poni se a tul beng lo nia nge nia mila ka ni manani mo mila ka ni chu buai thak thira ni an khong ai thak khop mai ni hut zel mai sia ti kha hani pho se Mizoram mi ni hi chu anom ve na hi om ve a kar tin deuh to hian thu fa sha te azoram pu mu ho pa han soi deuh lai tu ri om ve deuh usia thea ang pon se tun lai thil thleng vela tonga thil soi du pakhat kan ei chu ama ka tran chan na ga in ma na te pon yang chu e hi ro dik alo la dik zia rang zel mai me pa kan ni mo begin mai che te zu in lo hi tha zu in lo a tha kan in lo ngang thei lo ni pon zu kan in do ni chuan ma ni chawin omila kan kong ka kan tuk lo te kha ngai la min ti boi tum lo vin ma nen in veng ina a him ber ani har film la ya kan ti du lo hi kan roi lai kan ti thuina tin mi pa po kan ni thawa kan ngai tu na te po alo phosol dewa zu in lo hi thabe ka zu kan in don ni chuan mi pa po ni se mani rom chunga zu in le tong trai hi ai nang dewa zu in dan dik le tong trai dan dik hi nang dewa mo kan tong trai dan don ponin mani rom chunga in kal na mi aw vak lovin ti ko la ti tak zatin pathian kan awanga aw vak ka tiam chu kholai aw vak khek lo han chu bible po tran chan kan huwa tu thian se chan zu in dan ko chu bible han tran chan tu wanga ma se tu mi bible na tong trai don ni som fa sai te tong trai dan ang ni lovin ai rom chunga pin dan chung wela lu la in kha la atiang deuh khan zu in don pon kha tiang tho khan irangai ma ni chawin ani lo chuanin a poesia ke ai nen sui thiam vek zo khome ola he tuna hian mi online shop pa ko mega mi online shop te tun lion soilar alar mai te kha ania ani hian in vun check up anti theya ke pon hei voinia hian in vun ka vun te ka check ve don ani ani hian in call vun check up na call an neya mizorama hatiang call nei chun hi ani boka ka vun hi a chung ril ber thlengin kan check don ani nilo en ve theu don nia tuna khan ke po kan check up zota ka vun har satna te ka hreta in an kol ka lo ngai viau maya an mani hena hian kan en kol ve don he ni khwal khuwa aizol khopo na tangte a in check up du tan po an mai vunte an vun hrim thalak ang chi kha an in thona chu a thalak ang chi kha an check up mai thi chuan in social media lama mi online shop mi teral te ti hi Instagram le YouTube lama khan lo follow in lo subscribe ve theu bukula a video te thalak ron da chhote in lo thir ve theu thin bok don nia hey mi online shop ten call in an en dik to nuwa kamamo em hote min pe kalom hle maya in open ve chur donia